Bố thằng liền sang thu lại lá cần en hậu lẽ nga hay palara ni paril ro zau tak pon ni garinga anni poi nan du la trinity chu ring lo mi te sa khwa babylon te hindu te greek hau ti te leng engemaw roman te atanga lak chhona ni paganism ne na ne ti ang chi te an du don so ya kan holawa hi ka video te hello en ve ni poi na huat big ka ring chi lawa chan chu ama rim wat ti ya va engemaw kan ni bok lawa ti hian a rem changa kan thiat dan te kan hu dan te dik nia kan thiat dan na te kha kan soi ve ni mai a rem changa la in an ma ama video hi a rem changa kan lo mang an ni deuh bera kan tu zong soi nan pathian thu han soi viau tur le engemaw tur hian rongbol tu ni lova engemaw lo chuan an nuam che lo ve ni hanin na taka chuan chu wang chuan kan tuipui ve box si a heti hian kau thon in ang lo le rin dan in ang lo abik takin doctrine lama rin dan in ang lo te video in an saka te han ti hian a soi chho arem changa chu ka ti chan po ani boka ti chuan me a ngai thatu te na a tha kan ti zok le fu zok ne kan thret chu kan pom mai anga kha chu kai ke ya la soi phak om lawa eng pon ni sela ama po hian lo en ve ni po in a huat ka ring lo a chan chuan ni thu soi po hi kan ho chuang lawa min do hrim le min be chak po ni chuang lawa dik nia hret kharon puang ve ni mai chu ang che chuan a video en pa hian dik nia kan thiat le a soi fu lo ne kan thiat tha kan soi anga kan puang ve mai do ni ti kha kan thuma ve lo yang nge ngai thak sa tuan Trumatian thuthung hluya pathian soina tongkam pakhat Elohim ti chungchang hizir hodonila athome thuthung hluya pathian soina na Hebrai tong Elohim ti hi thuthung hluya amang fo maya Elohim ti chu ani nat dik taka chuan pakhat ayat tam soina plural form alo ni sia hei wang hian Israel te pathian hi pakhat chau amal ngo ni lovin minung pathum in tlutlang tumdan le du dan in thubun tlat soinan Elohim hi amangani ti im Trinity thurin so me na na mang an om ve fo maya Elohim chu el emo Eloa emo plural form ania chumi omzia chu Elohim ti chu plural form ani lain a singular form chuan el emo Eloa emo ania oneness thurin ang hian pathian pakhat chau ani chuan Elohim ti manglovin el ti emo Eloa emo amangang ti in Trinity ring tu ten an soi thina an soidana pe chuan pa chu pathian pakhat pathian Elohim ti kha tiang a hril ve khan om tlat mai trinitarian in ti zinga hian a fu lo ani na taka chuan hei chu el lamo Eloa emo Elohim emo hi ami pakhat soina na mang ve ka bible na man pol ve ka hei aron la chho ken karinga ka lak chho ngai mi alowin chu wang chuan a fu lo ti kha chiang phota kha tian man kwal dana khan aron la do na aron lak chho ka ringa tin a fu lo na chu Elohim hi mi pakhat soina na man hian kan tia a chiang halu to gangora Elohim ti ringota a soi hian pathian Elohim ti ngota soi hian pakhat aya tam deuh nia kan hriat chan chu grammatical plural khan ita grammatical number hi poimo na chu grammar hrim chu trong man dan soi fia na ni wangin apoimo engi om zia ti kha a chui thei ani ti chon ngai to ta ula grammatical number plural ani chuan pakhat aya tam ti na ni phot maya chu pathian pakhat chau rin na pathian pakhat chau mi pakhat chau ni ti rin na nen chona in nirem lo hrim phat mai ni grammatical plural ani chuan pakhat aya tam ani sa hrim chu wangin mi pakhat kha kok don lawa chu wang chuan Israel te pathian a hi Elohim mana wangin pathian pakhat ni si in person sang om ti
ti zonga kan soido na ni chuan a fulo hrim hrim ani a chan chu grammatical plural chu more than one ani samyo wangin ka ti zonga trinity hril fia ka fulo reng renga ti chuan grammatical number a singular ni si hei ko hran ti ang chi te collective noun no oma khatiang zong khan hril fia ta ila ani le heb right tonga iawe ti te elohim ti te chu collective noun ani ani le box si lo ni so lai tak chu ni a ka ti zong kan analyze chuan i trinitarian then khat te soidan hi a fu lo a chiang reng a tran chan viau chi ni lo ko ti zong kha chun ti lai hi ria ta tha a adik chu adik ni maya pa ngai da soi mai tur ni a grammatical number a plural hi pakhian pakhat chungchang soina na man chi ani lo rim hrim te ria ta tha kho mai ka lai kha putang len sang soi kha a fu tlat ka lai ka chun ka thok ve tlat ani ke chun ti chuan ka soyom zia ka kan thre thiam tur ka nga ya grammatical plural ani chuan pakhat aya tamani sa awangin monotheism ne na in kokal sa hrim hrim in class sa hrim hrim tina ani awangin man chi ani lawa ti chuan pathian pakhat soinan hebrai ho pun an hmang tho si a kan ti ani an hmang a ma se khatianga ka chuan grammatical plural ne lawin plural of majesty an ti a cho zudara bi te ngei poinan soidan ani a soilo ma se bible en hian a chianga pathian ro pui zia ta thil ti thai je te achung nun zia te soina ni ngalin elohim kha jehovah soina nan man khan mi pakhat chungchang soina ni chulai chu hebraya hian an man dan ani a christian than khat trinitarian than khatin plural form ni box si a pathian pakhat chu anti hi chu engen riat ki thalawa anti fu law ni kai pot trinitarian thau ka ni ma se ni lo bak saka thil hi hril fia tu lo doctrine rui wanga trong dik lo pui te le enga ma an nei tu nam native speaker te pon an man dan nei mi lo ga han kai le kwal chiam te hi tu lo renga chu wang chuan dik lo ne kan hriat te level a han kan om don ti kha han support mai la ka te kan chin chuan Eloa fapa chu pathian pakhat pathian Eloa tharau thiang lim chu pathian pakhat pathian Eloa ni in pathian pakhat theu Eloa theu pathum in fin khom khan Elohim hi asiam tani antia chu an rin dan po ania chu tiang alo ni chuan pathian chungchanga Elohim a ban chan hi pa le fa pa le tharau thiang hlim amal theu chuan Eloa theu khami mi pathum khami pathian minung pathum infin khom khan Elohim hi a form ani Elohim hi asiam tani te po antia heng thil te hi adik nge dik lo bible atangin ulu takin kan chuyanga Bible soida nanga piang kha kan rin dan tu chu ni se a him berdona tin Elohim tong nei tu zuda tengei khuan an pathian soina na Elohim amang chung hian pathian engzat nge an bia ka an rin ti kha apoi mo le bokdon ani a chung chang chu tun tuma hian zir ho turin kan in ruak man don ani kha khrimasata ila me ti chuan a pakhat na ta na chuan pathian hi pakhat malngok oneness thurin kan ti ang a pakhat malngok chu ni se thuthung luya hian pathian soinan Elohim mang lawang a singular form zok el emo Eloa emo amang zokang ti an soi thin kha en zui don ta ila Israel te pathian soinan hian el ti te Eloa ti te hi amang mi alo nge alo mang ve tho ti te kha uluk takin kan en poimo a an soyang hian pathian hi amal ngok chu ni se Elohim ti mang lovin el ti emo Eloa ti emo hi mangong an ti hi Bible alo mang tho mai pakhat na chan sam number zale som le pali chang sari kan en chuan nang leilung lalpa ma a khuro Jacob ho pathian ma a chuan
ti kan hmuwa nang leilung lalpa ti kha Jehovah ania lalpa Jehovah ma chuan khuro Jacob ho pathian Eloa ma chuan tinitani kha heta hi chuan lalpa Jehovah soinan khan Elohim manglovin Eloa amanga tu chungchang nge asoi kan ti chuan Jacob ho pathian soinan ani manni Jacob ho pathian chu date pathian tina ni maya Abraham pathian tina ni maya Isaac pathian tina ni maya Abraham pathian Isaac pathian Jacob pathian Israel te pathian soinan khan hei Eloa chu mangne elo pathian pakhat malngok chu ni se Eloa amanga Elohim amang lowang anti chu tahin mangne elo khakha lo ni ta sela adon le chun Isaiah bung somli le pali chang ruk kan en chuan lalpa Israel ho lal an tlan tu sipai ho te lalpa chuan heti hinati ke hi masabera chu kani a nu nu ber po kani ke ma lo chu pathian reng an om lo ti kha kan mo le ta khata lalpa kha Jehovah tho kha ni a sipai ho te lalpa han ti po Jehovah tho kha ni a amaro chu keima lo chu pathian reng an om lo tero hi chu Elohim ani le ta thunga chu di lai chon Isaiah bung somli pali chang ria da ve thung chuan kha bung somli le pali chang ruka Elohim ti a soi nge ya kha keima lo pathian reng reng an om ani lungpui reng reng a om lo pakhat ma a om ka helo tia keima lo hi pathian reng an omem ti kha Eloa ani le si chu Isaiah bung somli le pali chang ruka pathian soinan Elohim amanga kha pathian tho soinan khan bung somli le pali chang ria ta chuan Eloa mang le maya kha khatiang kha thilom dan ani Isaiah bung somli le paruk chang ko kan en ve thung chuan ke hi pathian kani a adang re rengan om silo ke hi pathian kani ke ma ang re rengan om lo ti khakan mule a Isaiah bung somli le paruk chang kwa a amasa zo ka ke hi pathian kani ti soinan khan el amanga adang reng rengan om lo ke hi pathian chukani ti soinan adot le khan Elohim mang le mai kha pathian pakhat soinan khan achangin el amanga achangin Elohim amanga achangin Eloa amang ti kha chiang takhat mai ni chu khakha khafia le ta ila sam number som pare chang som thum pakhat kan en ve thung chuan lalpa lo chu tunge pathian omni kan pathian lo chu tunge lungpui omni ti kan hu le a kha heta po hian lalpa kha Jehovah ania lalpa lo chu tunge pathian omni ti akhan Eloa amanga adot le sentence kan pathian lo chu tunge lungpui omni ti khan Elohim amang le maya kha Elohim amante hey to so hi apoi mo khop ma he hi chu e ria ta tha trinitarian in tia Elohim hi trinity support tu ni ti zong soi chi ton khan hi chin chia tha khop mai an ni lo ti hi ria ta tha thu thong lu ya hian zep lo in soi la trinity chui lu viau na tur hi om reng reng lo ni tri thu thong lu ya ringop thi chuan a in ta ka chuan van ta ka ni ya dik lo de wen kan wa sel fia I khat ti te chu zong chu kan ti thei chu ni a khoi ang ya chian na kan hu thu thung thar zirtir na enga tangin thu thung lui kha kan va pot a te chuan ba ngai de wen kan sel fia ani zo ka trinity sim hi a om lo ema pa le fa pa le tharau thiang hneman om lo ti na lam nin mi alawin trinity zirtir na rong ka hi mu tur wang ani thu thung lu ya bik tak hi chuan hei hi chu zep tur om vak lova aba Genesis dung atang hian a om sa ha ti ngal ngot thin takna a trinity a pot an ani an taka son tun lai trinity eng kima in tluk tlang ti rin dan te phe hi chu an te nai sen father a te po khan ring an om meu law ni pahni khat ti lo chu chung te chu ani awang chuan thil boi thlak tak a om ve a zuda te chuan an ring lo chiang a Trinity an rin lo ang chen to na puthang len sang ate rin dan modalistic monarchianism an ti hi an ring chuang bok lova kha ria ila
Juda terin dana kanin potlu doni chuan kan tla ve ve ti na ani phot maya ka seta ila ti chuan Trinity antinan pa le fa pa khan om sang ngai minung sang ngai an ni tiang chi han tran chan tur ka chu atam mai ni thu thung lu ya po om tre ma se Trinity han ti atia pa le fa pa le tharau thiang lim Elohim hian a soya chu wang chon ti ra ta in ang tlang in tluk tlang ti zong soi tur he wang takan hi thu thung lu ya hian amaro chu minung sang ni ti ang chi kan tran chan tur ka chu a om ve te meo khalai ka seta ila ni lo deuh hian thil hi tran chan tur an lawa Israel ta sa khwa ta po hi an pathian pakhat concept po hi in thla ka ni atira chuan pathian pakhat han te hian pathian dangan om thei mi alo ti na ni lawin pathian tam tak zinga yawa chau chu kan pathian kan bia ka ni an ti a ti chuan pathian dang laka chang dang an kan san ti na thoi chu ni lo pathian dang om bok ma sela yawa chau ka chi bhayan buk thina an tan chuan chu chau chu pathian ani ti kha concept chu ani ya Deuteronomy bungruk chang li ta po hril fia na masala ma chuan video ma sa ta po kan soi to a chu le ka buwa ta po kan hu a kan soi to a ka soi non kher la wanga chuan hun akal zela concept kha in thlang zela monotheism pa nga ya hi an ring ve le ta a khlai kha a in thak chawa ti chuan hril fia dan ta po enga mo robi te commentary te lan mi mal le khabu te le Jewish to the Bible ti ang chia ta po kan hu chau ta a khlai kha hriat a thakho maya monotheism strict monotheism ha ti da kher a than khatin pathian pakhat mi pakhat ngoi ang chi hi atira chuan ani chi alo ni ti lai po kha hrele ta ila thaina rin oma ti chuan a in thak chho ve zela thi nu pi alam an rin dan ta po hi a in thak chho thil tam tak hi mak deuh tam ve a chulai chu hra ve hrim la tha nga Eloa amante el amante kha soi khan tura ni reng lo ti kha heng Bible bung le chang atang hian alo fia ta chuti lai chuan el ti te Eloa ti te chu mang sela pathian malngok tia an pu hi adikanga ma se Elohim alo man ve tho wangin Elohim om zia chu pakhat ai tam soina ani ati in pathian pakhat chau kha soi phel an tuma soidar an tum ta ti kha alo chiang ta pathian ngai reng pathian tu mun reng soinan pakhat chau soina le Eloa le pakhat ai tam soina Elohim te chu aman pol vel ti kha chiang takin kan lo hreta chu ti ani sun Elohim ti chu azat soina emo atam lam soina atan man ani lo ti kha lo lang chiang ta ni chu minem het le zual tu ata na chuan zo tong Bible dictionary hi reverend chu thuama bot sai ania hei aboral ta ama po thamuang in chaw sela zo tong Bible dictionary a pastor chu thuama reverend chu thuama na Elohim asoi fi na te hi an chiang kho pati hian a ziaka Elohim chu pakhat aya tam soina plural number ania ma se Israel te pathian soina ani chuan pakhat aya tam ti na ni lovin aro zia ti lan na plural of majesty ani tia alo soi te hian Israel te pathian pakhat chau ani laya Elohim alo man tlat chan kha ati fia tariau mai ni aro puina achakna athil ti theina ti lan nan Elohim mang ti kan lo pu thei ta ni chu tiang chu ania wangin pathian hi pakhat malngok chu ni sela enge ni Elohim mang lovin el emo Eloa emo mang ti kha alo mang tho bok sia kha pathian ngai reng kha achangin Elohim ati kha pathian ngai reng kha achangin el atia kha pathian ngai reng kha achangin Eloa atia mang zela chuti ni chon Elohim hi pathian tam zonga mang lo ti a mithiam zok ten an lo soi hi adik tatlat mai ani ti kha ama sabiratan lo chin sia le ta phota adang le chon thil siam tu chung chang Elohim man hi han en le taila
Genesis bung ka chang khata chuan atirin pathian in leile va siama kan wa heta siam ti hi Hebrai tonga chuan bara ti ani a chu mi pakhat chau thil siam soina singular va ani tlat maya chuti ni chuan atira pathian Elohim leile van siam tu chu pakhat aina tam theilo ti kha Hebrai grammar kal phunga tang poin fia takin kan soi ngam ta hemi chung chang hi kan comment ma in ang lo le lok la Isaiah zia ka te chuan pathian concept kha tlem la lo dang lam chho ve ta zela tin tun lai an rin dan te phei chu monotheism an ti khani to lawin monotheism pa ngai ni to Israel sa kho apo ti chuan ma ro chu Israel Isaiah le khabu context rem rim chu pa le fa pa la tharau thiang lim ni lawin nam dang pathian te le amai khai khin na zela ni ti lai kha ria ta thakok ma chu Isaiah le khabu hi an silfian na te po ichianin zir chiang ila chu tiang vek chu ani pathian an oire san thina pathian dang baka ta tin an sa khona apo an tla da em anin thla da an tak lova zeho an phat san thina chuan pathian khan ama lo chu an che vela milem pathian tala eng ema ho ka atak an ni lo zia ka silfen ama chu biak tur le pathian am chuna ni zia ka ko ani kalai kha chu Isaiah zia context rim kha ani ta a toy zong in khai kho vela chuan hei hi ngai thla ilangin atirin pathian in leile van siama tia leile van siam tu pathian Elohim kha Trinity thurin ang hian minung pathum ani awanga mang ni don ta sela enga nge asiam soinan hian singular va pahmanang a thei talavani chuan chuan singular va bara a man tlat awang hian anna a subject a thil ti tu Elohim kha pakhat aina tam thei tlat lawalo chuan chuan atam zong in a manglo ti hi chu apom khop maya tin atam zong in a manglo te dictionary da tu te hi oneness ring tu an ni lo tlang pui le nga Trinity ring tu an ni tlang pui le nga chu khiat tu ani ta ni thil siam tu khan buzui phei ta zelila Isaiah bung se ni le pali chang som ni le pali kan en phei chuan lalpa nangma ni tlan tu chula tanga nangma ni din tu chuan heti hianati ke hilalpa thil zong siam tu ma ni chawawan kai phar tu lei ti zau tu chukan tu nge ka hne na om ti kan hua ke hilalpa ti kha Jehovah thil zong siam tu ma ni chawawan kai phar tu tialo chuwa chon heta Genesis bung ka chang khata atirin pathian in leile van siam tia bara le ma ni chawa siam tu kani ti hi ai mil thap maya chu Elohim chu lo chuwa chon atam zong in manglo atam lama Elohim hi manglo aro pui zia achak zia athil ti thei zia ti lan na plural of majesty ani ti a mithiam zok tena an lo da hi apom em mai ni ti hi kan zuk khetu ani anga tin adang le chon malakia bung ni chang som kan en chuan kan za in pakmun kan nilavem ni pathian pakhat siam po kan nilavem ni ti kan hua khata pathian pakhat siam tia pathian ti po kha Elohim thobania chu pathian chu pakhat chawani imol mot mai Elohim shrim kha atam lam soina ni lauti adik chi ani Israel ta pathian a chuan chan chu plural number ni lo ta man na khan plural number ni don sela pathian pakhat aya tam ti na ani top mai ani chan chu grammatical plural ha chuan so lai tak chu hriat tur ani grammatical plural ni si lo collective noun na oma chu tiang chu Elohim khak ani le box si lo kan ti chu wang chuan trina tren khat hril fia dan hi chu a full version pa rim ti hi chianga i ka tiang zong khan soi to lo tur ani chu te chuan leila van siam tu la mi hring siam tu an ti vel te hi asla soi pel ta na ngara mo chu pathian chu pakhat chawani atimol mot mai ni chuan chuan thil siam chung changa Elohim aron man na hian pakhat aya atam lorin pha na tur chan reng
a om thei lo ti khar chiang tai la tin thil siam chung chang a to ber na tan kan soile du ra ma chu Genesis bung khat chang som ni pruka pathianin kan an puin keima ni angin mi hring siam ang u atia khakha Elohim ani na chan khataka pathian na minung pathum te in ron khom na an tia ziak tu chen khat pe chon divine council ten han ti ta loi thina pathian pakhat ka ring ti chunga divine council han rin le si te chu ain kal maya adik lo hrim thot maya em pon se divine council ani lo oneness thurina chuan kan an puin ke mani angin mi hring siam ang u ti hi wana van mi te kiang athil ti tuma soina maya ni kan ti hi adik em na chu Genesis bung ka chang som ni pasari kan siar thlan chuan ti chuan pathian in ama an puin mi hring chu asiam ta atile maya ama an puin mi hring asiam ta atile maya mi hring pakhat chau adama mi pakhat chau siama kha asiam tu an puyani boxi chuan adama chu mi pakhat bak ani lawa minung pakhat bak ani lawa chu siam tu an puyani boxi chuan asiam tu chu pakhat ain tam thei lawa lo chu wa zan atirin pathian in lele wan siam ti pathian soina hian Elohim mang ba se asiam ti angani athil siam soina bara hebrai tonga bara ka singular verb ani tata wang khan asiam tu pathian kha pakhat chawani ti ka heng hian atifia ta chu wa zan Elohim hi atam zong in Bible mang lo ve athil ti thei sia achak zia ro pui zia ti lanna plural of majesty ani ti hi chu apom om takho mai ni ti kha kan point dang le chlo ni le ta se a kha lei le fan le a chung chu lom zong zong creation a kaw na a pathian in thila siam ti a pathian chung chang a soi na ani a point dang a kai do na a kai mai kan soi ve nga ni a thuthlung hlui an chon kha ani mai a thil dang om reng lova ma se thuthlung thar lo om tel ve tak box si awangin thuthlung thar nen khan parallel tir ngai ta ni eng zom ngai ya chu wang chuan thil fia tu dan ani nang ho lawang ti chu chiang reng ma se eng tin nge thuthlung tharin a soi ve ti kha kan enanga te chuan thuthlung hlui na kan po zom do na ni em lo kang le hebrai bung khat chang ni King James version ha kan ngai sang thina King James kan enanga chan chu King James hi tu na mi zo Bible on le lin na OV kha kan hrianga khami Ovian le lin na English Revised Version kha KJV revision hi ni anti chu wang chuan ai in ang deuh thuak tlem dang lam chu om bok ti kha hria ila atlang pu in ang ani chuan KJV chuan kan ngai san em thina ngai khan God who at sundry times and in diverse manners kan soi le la ka ka cher zo ma in KJV kha kan pachuak all lo thina ni ani ta ka chuan KJV hi ka ngai na te chiam lawa amara chu kan mangrima kan ngai na te ma wangin kan pachuak venga chuan spake in times past unto the fathers by the prophets hun sang sanga let kong sanga tha tu te ne na le zol tha tu te ne na zol nei phanga in puang thin pathian khan heng ni to pa chi ti hian ti had in these last days spoken unto us by his son heng ni to pa ta hian afa pa hmuin kan thena thurun soya atia pre kan soya kha instrumental case zel ani heng hi kan ti khatir ko apology te phei chu ani prepositional case ka te chuan whom he had appointed the heir of all things atia engkim ro chung to ruat atia chuan by whom also he made the world te chuan chu mi chu engkim ro chan tu ruata afa pa mangin kan hena thu soya chu fa pa chu engkim ro chung tu ruata chu mi mang chuan afa pa mang chuan khovel te siama ha ti ta chia ta ani chuan pathian fa pa chu tu nge isu ani chuan i pathian in isu mangin universe din khovel le chung om zong zong ya siam ti na ni ta ni KJV lo wa point zia dan ani vek hebra hi chu wang chuan eng wangin nge singular verb kha man ti kha chan vak ngai lo reng a chiang renga pathian chu abul tum tu ani wangin eng singular verb po mang sela entianan Solomon an temple sa kan ti asatu te chu
asa tak tu te chu chia lo ha wan ni na thoka roi lui le chor lui te le tu te mo an ni a ma se abul tum tu le as a thu nei na zong zong keng tu kha Solomon ani wangin Solomon an temple sa ani te chuan Solomon aten temple an sa ti khera ngai lo tro chu ang che chu ni ta a te chon Bible in shil ta a yawe ka abul tum tu ni wangin pathian in leile wa siam te singular wa pa zia wang kha ama ngotin a che ti na ni mi alo bultum tu ni a thu pe tu ni wangin a siam tu a ni na keng tu a thu nei na keng tu chu yawe ani a ama ero chu a siam dan zo kha thu thung thara lo langa ti chuan a fa pa mangin a siam ti khalo lang tan khalai kha riat a tha khop maya ti chuan kan en le ang KZV kha kan ngai na thina KZV lir kan en ve chini la thanga trong tiếng Anh gì lại ta and to make all men see what is the fellowship of the mystery which from the beginning of the world had been hid in God who created all things by Jesus Christ ai thì lệ ta chuan pathian kha Isu Christa mangain pathianin engkim asiam pat Isu Christa manga engkim siam tu pathian ti khalo ni le ta pathianin engkim asiam dan kha chiang takhan kan mu le ta khalai kha thilom dan chu ni ta ti chuan zohana bung khat te po va ni ama siam lo engma om lo ti Isu Christa choi te po khat etiang prepositional case material case instrumental case fek khan om na grika chon chu ti ni chon Isu Christa mangin engkim siam ani ti ti na ani zel ti na ni chunga kolosa bung khat cha som pa som paruk te po chu tiang vek chu ni chu tak chu ni mak deuh chu wangin thu thung thar hian anem ngeta Jehovah khan Isaiah zeka ma ni cho van kai phatu kani an ti te kha hyperbolism allow ni ta abul tum tu le ruam man na zong zong nai tu la thu nei na keng tu ni na ka asaya war takin a soi chua ka ama ro chu an tho dan chu fa pa Isu Christa mangina siam so ka nei ti kha chiang lo thu thung thara kan hu ta te chon kain thu thung thar le thu thung hui kha kan po rema kan sui zom down chon Isu Christa kha pathian Jehovah kha ni ti kha chia ti zong a in je ve to lo pathian Jehovah chuan afa pa mangina siam ani ti khami alo lang chiang ta zo ka chu Bible zirte dan su alo ni ta ani ti lai kha toy te in kan soi fia ange chiang lo kan ti la kina ai chiang in kan soi don ni na kina kan soi chun zom don ni ka ti tak na tlem en le la khang mi zo tong Bible le lin CL version ai hi chuan tong agric tong la mai zia dan dik taka le lin khan alo om ta ti chuan en tinge kan ti le eng tinge kan hu le zo na bung khat chang thuma chuan engkim ama manga siam ani thil siam reng ama tel lo chuan engma siam ani lo ama manga siam ani ti kha Bible dong apon zia dan lo ni pat chunge ama manga siam tu chu pathian ani ti kha Hebraya Tefesia te kan hu ni kha khalai kha riat a tha anga kha ka pathian thu kal dan chu ani tin kan an puin ti rim kha pathian an puya siam ani adama kha pathian an puya siam kan ni mi ring hi vantir kau ta khi pathian in beron ta sela vantir kau ta chu pathian an ni ve si la chon eng tin nge kan an pui pathian an pui chu kan ni thai ti kha zo na ni let ve ta ni asan chu vantir kau ta ka beron in kan an puin ti si ati ma se pathian an pui siam kan ni ti le box si wangin vantir kau ta ka pathian an ni ve ngai don ti na ni asan chu vantir kau ta an pui siam kan ni tel don ti na ni ta abiak ron ta ka vantir kau ta le van mi pui ho ten ni meo si chon chu wang chon pathian an pui siam kan ni chon pathian in kan an puin siam ang uti a ron ta kha tunge ni thayang ti khan zot let in chang don ta ila trinity bak chu soi tur wang chau mai ni san chu pathian an pui siam kan ni meo wangin vantir kau an puyat siam telan lo ni chon thu jang an ni hi chu ken chu pathian an pui siam kan ni an ni kau ran hi chu
van tir ko an pui siam talan lo ni chon kan shelo I kan soi pha kom lo wa ma sa in cho pathian an pui siam kan ni wangin I khat la ya khan van tir ko hi an tel la wang te kha ke chu ka ngai dan an ni vele chung tlat ti kha kan soi vele ange o adang le chan pathian mi nu pathum pa le fa pa le tharau thiam in fin khomin Elohim an siam ti rin na hi an en sui le taila atir lama kan soi to ang khan Trinity ring tu te chon pa chu pathian Eloa fa pa po pathian Eloa tharau thiang lim po pathian Eloa ni in pathian Eloa theu pathum chuan pathian na minung pathum siama chumi soinan chon Elohim angani ti rin na hi adik thailo an rin dan taka chon pa hi ama chau chon Eloa ania Elohim atling lo fa pa hi ama chau chon Eloa ania Elohim atling lo tharau thiang lim po ama chau chon Eloa ania Elohim atling lo ti kha an rin dan ani ma se pa le fa pa le tharau thiang lim Eloa theu in fin khom khan Elohim hi asiam tani ti kha an rin dan ania ma se Isu Krista chau hi Elohim ti soi thau hetiang hin enzui te ang Samsom li le panga chang ruka chuan o pathian ilal thut pha chuwa ni na om tu ani thaibik le lo na chu iram lal tiang chuani ti kan huwa khata o pathian atia kha Hebrai Bible a chuan Elohim ani o Elohim ilal thut pha chu chatuani na om tu ani Trina terian tenan ti mi chat khat chon ti khan lo soi mai thaya e an pa amal thawin Elohim an tling lo ti khan lo soi mai thaya e mi chan khat soi ka chaya e ni china kan soi to khan mi chan khat chon plural form kha e minung pathum tan chan na an mang an ni maya e an amalin Elohim an tling lo ti a soi tak kha ka chi la wa e po ni se lo soi to khan omani chuan eng tin po chon lo soi se po ile ve e ama ro chu Trina te thuring in lom masa abul bal te hi anina naisen crit te hi entinga kan ho Isu Krista chu pathian takata pathian enga ta eng nunna ania ama po khan pathian fam kim ani ti kha in puang chuak sa a ti chuan naisina Constantinople anti naisen crit an pom non le an siam that le po khan tharau thiang him po chu pa le fa pa le ne na ni na in ang thumun pathian takata pathian takha an ni vek kan mu le chu wangin an malin pathian Elohim an tling zo lo ti zong han soi ngat le in fo khom chawin an eng pathian fam ki masiam ti zong kha chu Trinity chu ni che lawa chan chu nai sia khan ma ni mal thau khan pathian fam kim thil ti thaina ni na inang same substance kha an ni sa rim ro pui na le thil ti thaina in pluk tlang an ni ani sa an fam kim sa theu ti lai hi Trinity chu ni zo ka midang in khatianga lo hril fian ni chon thu dang ro sa Trinity thurin nai sian creed tong ke chon e pu thang len sang soi hi a fulo Trinity thurin ni hian lang lo kalai te kha do chon nai sian creed ka lo an ulangin a tha ang tin hypostatic union of Christ hi kal Chalcedon definition te po kha chiar ula ta te po khan lang chiang kho mai Isu Krista ni na Trinitarian tan lo pom da na chu eng tin nge ama ya Elohim ting lawan nga yam ti ani lo chiang ani lo en ro ti na ni chu di lai chuan Hebrai bung kha chang riat kan ba chiar chuan fa pa chung chang Isu chung chang soinan kha thu thau kha o pathian ilal thu pha chu chatuani na om tu rani ti kha Isu chung chang ani tin Hebrai chek tu hian fi atakin min ko honi chu din jan sam number somli le panga chang ruka o Elohim ilal thu pha chu chatuani na om tu rani ti kha Bethlehem lo pian Isu chung chang ani chu Isu chau kha Elohim ti na ko ani hi chu din jan pa chau hi Elohim atling lo Eloani fa pa chau hi Elohim atling lo Eloani tharau tiang lim chau hi Elohim atling lo Eloa ani
Eloa treo pathum in fin khom khan Elohim siam ani ti rin dan hi adik lovani ti khe hina ki chiang ta talom achan chu Eloa chau nia an ngai fapa kha isa exam somli panga chang rukle Hebrai bung kha chang ria ti chuan Isua chung chang ani ti min ko hung thata Isua chau kha Elohim ani si chuan an rin dan ang hian Isua kha minung pathum ani em nina minung pakhat chau ani a chu minung pakhat chau chu Elohim tina ko si ani hi chutin chun Elohim hi atam zong in a bang lo bani ti kha chiang takin I kan zuk hre thei ta ani ti kha I ngai tua chiang tel tabok ila awan thadon em chawa chon minung pathum in fin khom an omawanga Elohim khapmang ani lo chutiang kan rin lui kap don chuan Isua chau hi minung pathum emo minung pakhat ai tam emo ani kan rin ve ngai achan chu ama Isua chau sainan Elohim manawang tiang chu ta tin adang him hima Hebrai te hi na cho ka sama mi te kha ani du mel khop ka ti te to ka falak chon ma sen chiar zom thin no I poya Hebrai an je ka sama kan hu angin pathian in fapa Isua Krista a choi sa na choi mo chung chang kha dol mi ning ani ya thu thung hlui shim shima chon Isua han ti ngot tur kha om lova kan sia ga tra thu thung hlui lama chon I midang context ania mara chu dual meaning kha om se pan hi tharau lama lo nei tel thina ni ti hi thata ila ti chona dual meaning a po chon pathian in kha fa pa Isua Krista kha a choi moi do na wangin fa patung tang thuwa chon o pathian ila thu thleng chu om ranga tu la thu thleng e niam chu la thu thleng chu leya I pathian ni na engen yang Davidic kingdom adin na kha chumi chu Messiah lo lan la tur nen hian Messianic kingdom ne na te me bela te khin ani thina chu dual meaning lai ta ka chu ani ta ti chuan kha pathian lal thut thleng khan Davidic kingdom le Messianic kingdom pathian in Davida manga ro re la le Messiah manga ro re na pathian lal na entira ti chuan a choi sanga alal thut thenga chuan alal na entir ani ti kha chianga chan chu leya om do na khalal thut thenga kha aro re la tur kha ti zok kha ani a ti chon eni la chiang ma yang milem chang mal hi chiar lovin entinan Hebrai bung khat te po khani sela ti hana ti ra tang te po hian chiar sela chiang ma ya afati ra chu ko vela tir don la kha ti te ani tha ti chon chang riat na te hi an ron na chu ka Isua kha thut sama mi pathian ti kha ni ki zon an bel tha ani lo mi pathian in Davidic kingdom le Messianic kingdom ma kha dual meaning nei nan thuthung hlui tang hian mang reng thi na chu lal thut thleng po chu pathian na le ya Messiah mang ro re na enti na zo ka ni ati chuang o pathian in lal thut thleng chu kom khoi na mang I ram ro re na chu ro re na dik ani ati atro chang re na chau khan la chok ta ti chon chang ko na ten chiar zom ta zela fel na chu ingai na dik lowi huwa chu wangin pathian chu ani thian te in du sak na riak athi tabik che ani zeha khani ti a he ti laya fa pachung chang thua hian a pathian te zewa khani ti ak an pu Isua Krista ngei ni ti the box si chon ani le he ti laya chu wangin pathian chu an ti khi zehawan pathian nei ti nai don ta nei tu nge zehawa pathian chu ni chu wang ania Bible chang mal kha khoi lai mo khan ni om tak khiana han la choka thil hi an sepel hi ve thei khop ma ani lo zong ni le kho bo zong le anh em koi zong no ma hian an sia chiar zom tur ni Bible te ka he ta tang hian chiar la chang nga vi la tang tal te hian chiar la tok in afia em soi fia ngai lo du lai kan la an lak zoma entinan ming in ang te khalo on ta se a han lak zom pok pa tra le mu thai tu pathian ni ti te ka he ta thung hlui mi kha thung thara mu thai tu ti lam chon an han sui zom pa mi pakhat ni te khat tiang top zel kha afu lo em a noi lo ka hina va thla tu om zel thlat ni chu wang chuan a in zom mai ma ti te hi ngai to a tha pathian in Davidic kingdom le Messianic kingdom kha dual meaning na in amang
sam zia ka te po kan mu chiai choi sam lawa po kan mu a chu wang chuan chu lal thu thleng po chu pathian lal na kha Mesia le Davida manga lal na kha the Messianic kingdom en tir na ani a chu wang chuan chu Mesia po chu pathian i pathian chuan i thiam te ai na choi sang che tin a soita a Mesia chung chang ani ti hriat tur ani Jehovah ani chuan Jehovah pathian chu tu nge chu wang chuan ani Bible thil fiat tur hian tharau thiang hlim puina ngai te me ani lo chuan a fu chia du lo boka ama ero chu tharawa hriat fiat ti wanga mani du dan da na soya tharawa fiat ti dan tran chan he cha noi lo ka hian min vot thatu om tho si chuan eng tharau mani lo ti kha chiang ranga ajiak te hi chiar kim du ila a fia mai aji anga soi te hi tharau na tho ani ti pudau kha sha ta ila tin ajiak sha fiat tur la en zia dan pom ngam tur hian tharau chiang hlim nei ngai viau ni ti ta po sha ta ila a thang pathian soidan po Elohim hi mang tho maya sinai tlanga mo sia chawlana aron hova rangka chak bong no lem an lo din po kha Elohim thawania isai bu som tum pahi chang li a tin mo sia kha Elohim tia ko ve thawania Exodus bung li chang so ka ani le mo sia kha minung pathum ni su ei aron ho khan se bong no lem pathum mian din ni su ei pakhat chaw kha Elohim ani hetiang ania wang het Elohim hi atam lam ni lovin aro pui zia ti lanna soina tong kamani ti hi adik tem maya Deuteronomy bung ruk chang lia o Israel mi te u ngai thate u lalpa kan pathian chu lalpa pakhat chau ani tiatang te po hian Israel te pathian pakhat chau kha aro pui zia ti lannan Elohim hi amangani ti kha kan zuk theiani o Israel mi te u ngai thate u lalpa ti kha Jehovah nia kan pathian ti kha Elohim ani lalpa kan Elohim chu lalpa Jehovah pakhat chawani ti kha Deuteronomy bung ruk chang lia Israel te pathian zat soina ania an lalpa an Jehovah kha an Elohim ania an Elohim kha lalpa Jehovah pakhat chawani atimol mol mai ni minung pathum tan mun om lo ti kha achiang khop mai Deuteronomy bung ruk chang lia lalpa Jehovah kan pathian Elohim ngei mai hi olive tlang ake ngataro pui ta kalau kale tu alani le ngala Zakaria bung som pali chang thum chang li chang nga kan en chuan chu chu chiang takin kan huwa olive tlang atanga chhota lali suwa kha olive tlang ake ngatalo kale tu chu kan ba chu alo ni taboka so din chon Jehovah kan Elohim chu ro pui takal kal le tu olive tlang ake matalo kal le tu lal I suange hi alo ni ti kha alo fia le chuang ta chu da ten lalpa Jehovah kan Elohim ti an biak pathian nge kha ani tabokani ama chau lo chu pathian dang reng an bitu lo wa Elohim chau lo ka chu an Jehovah chau lo ka chu pathian dang reng an bitu lo wa tun din huna an lalpa le an Elohim kha Isu hiani ti hi an le hello mai chawani mase Zakaria bung som pali chang thum chang li chang nga chang ruk kan en chuan olive tlang ake matalo kal tura kha lalpa Jehovah an Elohim kha ani tlat mai ni olive tlang ake matalo kal tura chu an lalpa le an pathian an Jehovah le an Elohim kha ani lain olive tanga ake matalo kal tur tu na kan nga la chu Isu ani boxia ake ngei olive tanga ron ngata kalo kal tur Isu kha ani boxi chuan chu ngei chu Deuteronomy bung ruk chang lia lalpa an pathian lalpa Jehovah an pathian an Elohim chu Isu hi lo ni ti kha a chiang thatalo chu tin ni chuan Isu chu hi Elohim ti ko wani ti kha fi emin kan zuk mu chuak thei ta boka chu wangin an pathian soinana Elohim mangtu zuda tenge in an pathian Elohim chu tun khenga pakhat chau tak tak tia fir taka an laring nge tlat laya
atong nei tu zok ni lo an pathian trom tu zokin an biak zat ayatam biak tuma lo hol hel phet tum na hi chu pathian khat chau biak na ani lo ki kan khia reng poimon Deuteronomy bung ruk chang e chani a soi kha dik chia a thil da om lo reng reng a e kha tam hanga trinity kok thei han ti hi chu a zia lo ngat thian ka ria ki pa Jehovah ti kha personal name ani a hebrai ho pathian ming ani a Deuteronomy bung ruk chang ni kha singular noun ani bok a proper noun ani proper noun singular noun personal name mi pakhat ming ti na ni a singular ni chuan pakhat ti na ni sim bok a ti chuan mi tu emo ming pakhat chau soina mi pakhat soina ani si chuan engtin nge a qualify tu a khan Jehovah kan pathian Jehovah chu ti a pathian kha engtin nge singular noun qualify ya ti kim na na compliment na engtin nge plural alo ni the han ngai to la rama kan thian pa rama chu zirtir tu te ani an ti ang felin dong ti na ni trinitarian hau chen ka choi dan so vaen rama kan thian pa rama chu zirtir tu ani khatiang kha Deuteronomy ya Elohim na tho chu ani ti kha ria ila achan chu a subject a qualify berakha singular noun personal name ani meo wangin Jehovah pathum a om thei lo ti na ani reng a khalai ka ria tur ania chu wang chu ani point Jehovah kan pathian Jehovah chu mi pakhat ani antia chiang ring lo e kha cha khan chu wangin ani lo zong a soi koi phet tur no reng khala ti kha ti chiang do in ka soi ve du a san chu monolatry zimpo hiring sela englai ma in pathian dang kha an god he ta an rol lu chong lo Jehovah ngar khan pathian biak om chun ani thawa pathian dang la kan uire san le thin ti khan ni mai god he ta mi dang ri lut lo shim Israel ho chuan tin Messiah po chin ni ten soi thina Joseph fa pa le Davida fa pa ti ten soi thina Messiah chin hi ang ten chuan Davida fa pa hian nga ber chu ani a Joseph fa pa chu local to a ti ang chi te kha engeng ma oma tin in do na bo ro langa Davida fa pa Messiah chu rong kai thawang ti te kha ani te no ya thil chiang lu tuk om lova amara chu thung hu ya hian Messiah chongchang hril fi an ho hi en ni la khoya ma Jehovah ti hi om lo reng ha hi chu chiang sa a Jehovah mitir Israel hawina aneng lawa phai chuan me chashin mishing pa ngai indo mi thil ti thai mi chak voisan lal ro pui niang chu thung hluya tanga Israel ho source tanga la thil kan mu thei ani pathian divine ani don lo mishing le pathian ni ko ni don lo rang ti te kha an ma ni thung hluya tanga an chui chua dal ani ya Messiah kha chu wang chuan Messiah ti po hi ani na taka chuan an ma ni ya chuan eng ti kong ma in yawe ani lo rim phota ti hi ria ila nakina Iso Krista hi local le huna an la mu anga ma akup tin reng in puanga leitin reng in puanga khup tin reng an thing thit huna an la se ve anga ni po in chumi ma po chuan an se mai thaian har chok mai thaya silfia dan in ang lawe ngenge mo om chen kha hun nung lampang chu an ni har chok photanga zentel te ni kin an ti te eng thil chiang lo tak kha eng poni sa kha chu kan soi kai lo wanga te chuan eng poni sala Israel a chuan Messiah hi Jehovah ni lo sim phat an sa kho a je Messiah ka Jehovah ni tin hei lom than ti chu an source ne in mil lo ni ti lai hi ria ila a thang ta ani lo chuan in mil vek sela an hei lo cholai cho set tur ni a in mil lo ve ani ti lai kha kan sata ila ani lava pom podem ngot tur ni lava an bei sei engtin nge engatinga iso hei tur ko pa Messiah ka tiangan bei sei chu wangin Messiah hril fiana tam tak kha an ni chuan pom lo thu thung tharin Iso Krista chungchang
thu thung hlui mi avak kwat chua hui juda ho chon an pom lo ani achan chu an mesia hriat le an lo nga kha an hril fia dana kha thu thung hlui mi ro kha a in ang lova christianina kan valak chua te hi mesia chung chang ani lo ti khan pom dan ni tlat ani so wang chuan an ni in zirtir dan le an tanak atang hi chuan an hei a ting ai chuan nge ne an zehawa ni ti an heya ti ai chuan an hril dana fu lo bok awang hian isu krista kha mesia ni ti ero an la pom lova an la oi lova ni thuthung hlui aina isu krista chungchang alo soi thuthung thara kan mu tam taki engti ka mo an la pom ve huna ta chuan an la thia mang ti kha tok viwa zehawa ni tin hei han ti kha chu Israel house source a hian mesia hi zehawa ni lo version pa shim a chu wangen ka ti zonga soi ngot kha a fu lo ti lai kha kan soi le lok nga ti chuan a poi mo lai ber kha lalpa chuan lift la chu ke in ra pang ti kha khalai kha isu kha lo kal le tur hrin lo kan ni a isu kha lo kal le tur ni si chuan chuan se hawa chu fani mai om ve yes ani du mai la ni tra Maset Bible sim a hian tora atang in atop thengin pathian kha mi hring character ang neya soina ya tam em a entir na pathian chu hmuthei tu pathian ani tita pathian numbers bung ruk chang som ni panga chho vela te pathian mel han tiang chi te pathian mai pathian mel ma ni tiang chi te eng mo kha tam tak oma kang kha Bible Zudatarin dana po Zakaria bung som pal messianic prophecy ni a pathian kha personal physically na ron kal tak ton ti na lam ni ani lawa chan chu anthropomorphism antia pathian kha mishing ke le atianga character nei ang te tain nan akut ake amit han tiang chi mishing ina kan nei ang chi nei anga chua kha an ching hrim hrim ani pathian kha tak chon pathian chu tharau ani a chu tianga ke ngat chi ani lo pathian chu tharau ni ti war deuh te kha kan om tro chu wang chuan chu thil om zia chu ani a mesia kharon kal dona chu mesia local tur hrit lo na chu pathian ro rel na the day of the lord ani dona wangin pathian ro rel ani ni dona wangin kha mesia local kha pathian ro rel na chu ani a ti chuan anthropomorphism mangin pha pathian ro rel na kha messianic prophecy ni si kha anthropomorphism kha amanga pathian nge chu ro rel tu tur ani ti lai kha a soi chu ni ta a chan chu mesia mangin ro rel do na chu ani zo ka wangin messianic prophecy ni chuan mesia tir tu chu yawe ani chu wangin the day of the lord nge ni mesia mangin chu pathian chuan ro rel do na physical takin ron lang don ti na lamani lawa pathian ro rel tu tur khar kha mesia mang ro rel tu tur tharau ni si kha anthropomorphism mang khana soi ti na ani la chuan pathian mel pathian ko pathian ke ti te kha khati zo ngai tur kha ani zel don ani ti te kha seta ila a tiang kha bible khana om ve shrim tu te ma in pathian tak kha aron kal don ti ring chu tlem zong chon om mai the zu da singa po ma ro chu mi tam zok le an ma ni sa kho eng ma comment tu te sai I te hingai thaila mesia zok ani anthropomorphism ani a pathian yewa khan amitir tur mesia mang khan ro relanga chu the day of the lord chu ani dona ro relani judgment day chu ani ti lai kha ani a physical appearance pathian physical appearance lamani lo ti lai kha an nei tu te mainstream apon ring dan cho ni na lang ani then chuan khati lo do po khan an ring mai thei ma sa so yang khan anthropomorphism lampang rong kai jok kha ni hian a lang ani ti lai kha setai la thang tinga soi chum som zel don FSC bung ni chang som pakhata tanga kan chiar chuan thuthung luya chon zentel te hian pathian kan nei lo Krista lovin kan lo om tin pathian thuthung laka po mi khu kan ni ki kan huwa pathian kan nei lo chu ni lai chon rom bung thum chang som ni pakwa kan en chuan
zentel te hian juda te pathian kan tro mani tin polan min khil boka efesi bung ni chang som pakata tonga kan chiarin pathian kan nei lo thu zentel ten pathian kan nei lo thu kan puwa chu di lai chuan rom bung thum chang som ni pakua zentel pathian nei lo te khan juda te pathian kan tro ti min khila chu di lai chuan rom bung som chang som le patni kan en chuan rom bung som chang som patni kan en chuan Greek mi te le Juda mi te chu enga ma andang lam to lo lalpa pakhat anza achunga lalpa ani ati thatlat mai ni lalpa Jehovah pakhat kha Greek mi Gentile te le Juda mi te lalpa ani lalpa pakhat kha Juda te lalpa le Greek te lalpa Juda te lalpa le Gentile te lalpa chute ni chuan Juda ten lalpa an Jehovah kha Elohim pakhatani lalpa Jehovah kha an Elohim kha Jehovah pakhat chawani tia an bia ka kha Gentile te tan po kan Jehovah le kan Elohim ani anga ya chuchulal Isu hi lo ni tani chawa chun an pathian tro tu ten pakhat ai tam kan nei thiang lova an pathian trom tu ten pakhat aya tam kan be thiang lo ato bera chan Deuteronomy bung ruk chang li ap Deutero kha sai non la don ni chu kan pom da nei nanga ka ngai tha to lo ma chan chu ai nang ra thawa Deuteronomy bung ruk chang li na na chu i chi ni ti soi na ni lo hrim ti hi chiang rang ti chuan na gentel te khan pathian nei lo kan om ti khan ya pathian kan la ria lova pathian tak kha kan la ria lova mu tunga khai korin khoa mi tri ko pola zina riat lo pathian tan ti vel lo in tar na kha ta po khan a han sil ta a enge mo kha at piang thara thu so yan piang thara ti chuan pathian chuan lo pom ta mi suwa kha Jehovah ni ti soinan manan tung zel ma ya om viau mai mà rồi số iso thu soi pakhat lek pot lai la tok via wa chan chu ke kong lai thu tak le nun na kan ni atu po ke ma kal lo chu pa ne nan thling lo wanga thia tro iso Krista pathian in min pe khalo rin lo chuan pathian ne na thlen thei lo chu wang iso kan rin khan hebrai hawin pat pa ne na ti khatu nge iso an ting ati ka pathian in ti ka pa chu ati hebrai hawin kan pathian an ti chu tunga yawe ani le iso in pathian yawe an ti kha ka pa ni atia ka pa chu kai ma ka ne ati lo chu wangin iso Krista in yawe hebrai hawin kap kan pathian an ti ne na kan thlen nan le afa te kan ni na tur chon iso Krista lo rin phot khangaya ti chon iso kan rin khon hebrai haw pathian zom tu kan lo ni chu iso vekin keimi lom chu mitir tu lom an ni la ti le zela tin nang ni lom chu keimi lom an ni ti khan pathian thu kal dan chu kha khan ni ani lo zong ta han la kol kha an ti nan ta triko patera ta pola la ka ton pen chiar phai ila kau na thiang himin Krista chon pathian ni min ko ti te ani isu Krista mangin min ko ni pathian khan sa tiang zel khan ni kan soi to kha englau prepositional case instrumental case zel na ma ti isu mangin min ko wa isu min ko wa ti chon isu Krista wangin pathian fa te kan lo ni thai ta Roma phai chuan pathian tharau hruai ama piang chu pathian fa ten ni ti te lo ni le ta zela chu wangin Israel ta pathian isu Krista zara kan biak ta ka wangin isu ka Jehovah ni ti nan lo Jehovah isu Krista mangin min ka wa ka na thiang hamin min ka wa chu lai chu ni zo ka chu isu soi pakhat la ke ma kal lo chu pa ne nan thing la wa ti khan chang fel em bok ti ta ka ta ila Bible chang ha vala chuak dua lawang chu wangin isu Krista manga min chanda ma isu Krista min ko tu hian isu Krista kan rin awang hian afa min poma min lom lu ta ni ti hi Bible min zirte dan ani isu ka Jehovah ni ta ti zo han soi ngot chan tu kha ke chon ka shat lo top mai khala ya po khan wa ani chu ai nge ma zo kha ti se zel ta kan pathian hriat lo lai
gentle ten pathian an hriat lo lai khan ni zeho an bela ti chon pathian fa pa isu lo langa chu isu mang chon pathian in min kawa kaw na thiang hlim min kawa ti a isu an keima kal lo chu pan hin an thleng lo wang ti bok si chuan isu krista lo ringa lo don son thata lo oi kha atir tu pa oi na ani a pathian in isu manga min kaw bok awangin pa betur le pa nen thleng tur chon isu lo rin phot angai ani ti lai kha bible alan dan sok chu ani tlat maya e kan pom don nge don lo chu ka shelo le ora ka ngai thla chon zom lo ang ka ti en tinga soile don en sin lo ko lalpa kan pathian chu lalpa pakhat chawani ti hi pathian zat soi fi na chang thaberani tia bible zirmi ten an lo da tlatawang hian lalpa kan pathian chu elohima pakhat chawani lalpa kan pathian elohima chu jehovah pakhat chawani tia tu thlenga zuda ten elohim tong nei tu an ni na anga an pathian chu fir ta ka pakhat chaw an betlat ang hian hol phelve phet tum lovin zuda te pathian biak aya tak asoi tur kha chu chian sa wangin a top nan a isu krista messian rin lo dan le eng amo tlem te kan enanga elohima han ti te oi te nui so mo homi lo ti lenga ka nui so ni lo nui ti za de lek khiam thina ama ka nui so lam ni lo eng amo thil soi khan ke ma ni an nui an ti za te thut kha om thina ka chung chu in ni venga ki pon thil ka soya nu so nui zha ke han ti te ka in nei venga an nui so zo na ni lawa a hlim om lai khalo om ve a hiu mar zong khana thoka in nui so lam ni lo in deu so lam ni lo no khalai kha seta ila elohima han ti te chu azia lo okay zudate le mesia chu tlem zong so yang tian chiar thanga atlang pui chu shet thei thawang mesia ti chu hebraya masiak riak thi ti na ani kan traffic oma he trong kom himi in pathian rong a bol tan do na riak thi a bulatan ang chi soinan pon ma an tian poi thia min pathian rong a bol do na thu ti ma la a riak an thia ka tiang chi soinan po khan an ma a in je na po exodus ate lalte pakhat na ti te pani na bungko chang thum ti chuan lal le poi thiam le lal ber ta riak thi an ni in an ni chu riak thi mesia chu an ni san chu riak thi ti na khani ta ni chu literal tak taka riak pakhat eng riak ka mala thi ani a ma sai so krista mesia ni chu riak khan la thi ti na pai chu ni lo chu zen one ti na ni a mithan pathian in a rong bol tur a than ti na ani thunga chan chu luwa riak ka le ve miau lo wa he khove la riak te nge mok azule ve bur la wangin khata ila chu wangin mesia ti rim pa chu pathian mithan chu zen ti ni chuan a thang tu kha ma ni lo ti a che sa ma ni han in than le ngot te po chu asia lo manga ti chon khoi tring a juda tan mesia ve se ne hian nei ti ka zo na ani lo thei lo an source kha tlem zong kan chuak to ni kan en do ni bible shilong na nai mujinga pakhat chu khovel pumarem na le muan na om hun le mitinin pathian an hriat huna mesia local don ti hi ni a chung in zia na chu heng hi lo la isaiah bung ni cha khat chang li te zephaniah bung thum chang ko hosea bung ni chang som ni atanga sang som ni pani kara te amosa bung ko chang som pathum som pa isaiah thum ni chang som pariat te ten bung som ruk chang som pa som pariat ti khan ma mi ka bung ni chang khat mi ka bung ni chang khat chang ruk te zakaria bung riat chang som ni pathum bung som pali chang ko le jeremiah bung som thum pa chang som thum pathum thum lia te kan mu ka tiang rit lok na ang chi kha chu jiwi source chu ani phota te chon heng rit lok na tam takhian davida tha in fam kim na lo thlen huna rawarel tu thu asoya chu rawrel tu chu mesia chu ani ti a in zia na rit lok na in zia na te ka eng hi lo en ula a thang chuan isu krista khan mesia chung chang rit lok na hi a nen lo anti ni zeda te khan chan chu mesia chu bible in rit lok angin temple pathum na satu tur ni a in zia na hi
enga ting ei suan pom lo te ka an mesian in hei tingot ka an shil lok na mu dan ne nei min lo lai kha om kan ti ka chu wangin ania kan en le kher chuan temple chu asalo pata judami zong Israel rama roi kir tu turani atia mesia chungchang an rin dan than ka ta chu isu khan an len lo boka chuan Isaiah bung ni changli na soyang rem na lem mon no kong ko mu tu huat na ne china tot no le na ti re tu turani nam pakhatin nam sang chunga khan den lek to lawang ti in Isaiah bung ni changli kan huwa khovel pumin Israel ta pathian an hriat nan a chungchang mi te jinga apuang dar anga chuan mihring te chu pum khata siamang pathian chu khovel chunga lal ani anga chu mini a chon hmingbo pakhat ani ang tia Zakaria bung som palit chang koi na soi kha I mesia khana isu khana len lawa dawalen tir zo ka ti ang chi khan an ngai ta a on viau maya amar chu he Zakaria in a shilfiane second coming kha henin ani kan lo ti ve thung ta khlai kha in class lai chu ni ve le ta ti chuan isu Krista khan mesia in a nei tur ni na ha nei lo an ti le isu ka zol nei ni lo an han tip hop maya thuthung thara era chuan in zia ka thuthung hnuya po shilfiana enge wa nei chuan isu ka zol nei ni tiang chi po chhu tur oma ti chuan shilok na hi Israel mi tam zok an rama an om lai chaw om the nia Ezra hun lai BCE zathum velkan zudami tam zok in Babylon atang Israel kiran du lawa shilok na po chu zol nei hnung ho Hagaya Zakaria le mi katet thi rwal khan atop ve nga la iso ero chu shilok na to patna kum zathum somwa nu vela lo lang ve chawani hi wang hin iso khan mesia quality nei lo tron chan te chu a tha veng wong khop mai tro chu wang an lau du lawan lo pom lo te kha a on ve hian alang thei ka te ka seta ila Jehovah ani ti zong rin chan tur hi an nei lo jan chu alo lang chiang ta zel tro chuan juda te thunhar tang chuan isu chunu le pa midang ang boka mi hring pa nga in kara piang tur ni pathian chan ve amo tharau lam he khovel pi lam thilam ha om tur lo super natural thil ang chi ka apai tur ni lo mesia chu Davida thla ni tur ni Genesis bung somli pa ko chang som la Isaiah bung som pa chang khata kan moangin Christian ta zirtir na era chon mesia chu nal thiang hlim hrin panei lo ni thunga chu wang chon isu kha mesia ni lawa Davida thla mesia nei tur ni madik chia Davida thla anti anan chui ve tang na alu ka tan ani in taka chuan patel lawa rai ni meu wangin eng thla ma ni mi ala ni so Christ ka chu ringot po chuan het Israel having a long more than and share that akal chiang to ka mesia po moi na kha alom lo ve poka an hai han ti te po kha an hai nge an pom lo ti po chu che thiama eng ti zonga sai chi nge an hai an pom lo ve ani ve pokang chu chuan mesia chu dan zom kim mesia chuan juda te chu pathian dan zom kim na ko a ruayang tora chuan thu pek te chu ala om reng tho sai mi tu pa chu thu ti dang lama chu tianga zirtira piang chu zol lai daran nei ti kan huwa thu thung thar pum pu hian isu hian tora kala thil ti thu le thu pek po man tlak to lo anga a zirtir thu kan hu atia he zo aron da zek to pa hian mi article an zuda ta nge ya shil fe to te thu zia kala ka nei kha chu em po ni se ke ni na bo chelo kan ti ti chon lai len dik la virgin ba tha kan rianga khen be song chang po hi an tir nan sam number som ni pani chang som pore po hi like Christian chon have chang po he tiang hian an chia tat in an shil fia tat maya they pierce my hands and feet the in sam som ni pan ni na chang som pasari ka like a lion they are at my hands and feet the hebraya Kiri like a lion ti chu goats ti nen ain ang viawa Christian te chuan he chang hi ka kut le ke te chu an chhun tlanga ti in an soi thum atia chu lai tak chu ni ta a le lin sul kha om ve the ni ti chona hebrai thiam zo ke na han soi khan a le lin dan tur kha he ti hian he tla hian adik zo kha aron da phai ta kan mu an cho wang chuan Israel Christa message chung chang ani tia kan thil fian na then khat hi an pom lo ba ka
than khat chu Messi chung chang ani lo hrim ti an soi pok kon te khang te ani wang khan thil boi thlak a ve em ti kha ta ila a chan dang hi chu in ti du dana Hitler hun lai leng engemote kha a ve boka ten Isu Christ kha zente la ni ti pok ten lo ve boka engemaw kha a oma khang kha ta ila ti chuan ani la Messi chung chang an thil lo na kha ti khan atlang pui ani tu in nge Messi chu Jehovah ani ti a hril fiat to Israel Rabbi zinga emo an sa kho zinga emo Isu kha Messi ani pom tu le engemaw modalistic monarchianism rong kai pom tu ni lem lo chuan Juda ho zinga hian Messi kha yawe ani ti hian lawin karing ani ke chuan a sangai lo tlat a chan chu Isu a hrim ka an han mu nep dan ta pa soi sham khopin ani an mu nep ni chu wang chuan an Messi a hrim a po kha Isu kha chu thudang lo ni se an Messi a hrim a po kha yawe an ti lo wa ke ni Isu a phei chu me han mu nep sak em khopa chu tiang vel chu ani la ya trong nei tu anam te kan ti chuan anam nei tu te point na chu tiang an hu si chuan enga tinge ke ni hian se ho ani kan lo ti fe ngota chu wangin an thil lo ngate lan source te eneng emo an hian Isu ne na han me bel kharem chang lo ve boka je hawan ni an ti chu soi lo Messi ani pon ti du lo ni khalai khe thazong ko chuan kan du tok do na kina thil dang te po kan ti le do ni engemaw hi soi chak tak atam via ma soi sen po ni lawa mi video react point pathian thu dik ni ka riat kha ka puang ani maya ti khan pathian thu ta ka tui pui zong te lo ni ve a soi nuam ka ti abek takin doctrine lampang hoi zong soi hi nuam ka ti chu wang so ka soi ani maya mi dang wan nek le engemaw kha ka tu mani lawa adik zong ne ka riat han soi le ma ni ngai dan soi chho na tur platform ka duwa ti hian ka ti ni ka tum chu ka ti hlo tlinga a le pek chu eng po ni sela ari ka don dan ta po eng po ni sela ka tum ka ti hlo tlinga ka lom ve viawa min lo ngai thak saka in ngai dan te la eng emaw in lo tho comment na te in lo drop hi ka lom em ani ti ha kan soi du ka tianga ngai dan in ang lo la thir dan in ang lo hu dan in ang lo chu sang mai an ron lut kho ma comment tam tak lo om kha an reply fa ka in chana chak om na chu a har sa em YouTube pa chuan chu wang chuan a lom om ka ti lom thu ta po an soi ngal ange tu to ko